hiện này dâu thì là nó mé cả dâu thì là nó mé cả cho nên với ní đàn bộ chiết ní đàn bộ chiết ní người ta để hàng mò cho cần hẹn qua là mobile checking anh để trên đó traffic lắm bằng hiện chúng cái chỗ cần hẹn xin đơn đi hẹn checking anh để mấy cái để sang ăn thịt nghe mò thà dùng kha này vậy cái sợi khá sẽ thiếm lâu tấm tắc cái nông bên thế à Sunday đàn bộ chiết ni cái hành tị nó chăn cái hành tị nó chăn đều chú thì thứ này tụt té sợi đàn bộ anh ấy chuyên chia bộ cả Sunday hiện in đàn bộ chiên tâm chuyên em em chú vangin mobile checking tiếng khăn này chuyên anh nia kan kalfuta ka chon ka kalna ang ate thla kan lakuala helai hi anui zat thla ang reng khom moya temple square ani a kan she thonga salvation in khom bang hi an ron zinuai noi me in khom che vela na ani awangin Sunday chon an zinuai noi me a khoi mi ber nge traffic police bo she thei to lo ni duty chon am ve nge moya nui zat thlak lama kal zoi lai chu an zinuai noi me ni form inang dual kha chuanin kan soituma kan lut lenga hemi Sunday a hianin kan hriat theu ka renga big takin license nei lo driving license nei lo te hianin ni dang ai nan khal chuak na sa tlat mai ni pathian ni chol ni pathian biakin a in khom ni le pathian biak ni tura chol kan man top chol kan in pek top ni a hianin a pathian thu lo lam zo ina dan bo che zo hen kan khosana sa em maya atam ni dang zong ai hian ti teng driving license nei lo te le lir thei dan lo ang te hetiang chua tam ni hi ani thina tin chu lowa vai ho chua tam ni ti teng ani boka minol pui chuan in khom nan kan manganga ma se in khom ban nulama chuan dan bo chiat ni a kan mang tila kan soi sual tam pui lawang chuwangin kanon tar chuak do mi dan bo chelai te mi na an ti sual lai an man lai te ti lan ka chu thil tha po ni lo thil moi po ni lo tor tu ta na za thlak thina vai kan han tilang lem lawanga ka kal na ka kal kol na ka ton fong ang te ka la ani ber mai te hian chu kan ron soi fe do dan bo chian ni anti na chan kha ani dan tak ani a dan bo chia hi ni dang zong a hian an tam thina tren khat phei chuanin miron zot nol be mi pakhat hianin Sunday a hianin chu mi dar za ta tang chuan tero akhal chua the license nei lo po ti ringot maya license nei lo te chuan engte ka ma chua the le nem tin ka changa omzia chu duty nam lo chuan license nei lo pon helmet khum lo pon chua the angan ngai ani ber chu hei kanin enfe do chu ngai ko pin ka ria police ina min ven lawa min en lawa min man don lo chuan license tel lo license nei lo khaltir mai mo helmet khum lawa khal mai helmet te hi police tan kan khumani deu ber maya hi chu kan inen chen deu ngai ni Sunday kan man dan hi azia lo chho tan rewin ka ria anakin da hi topic shadin ron soi le ka du boka Sunday kanin khom dan chung chang shem po hi engpo ni sela waina chuan hemi lir thei bik chung changa dan kan bo chiat lir thei mai ni lawang rui lo chung chang thlengin Sunday hi rui ni mang tamai mai hi kan tam em makar den ni len ni tiang lockdown nu tang pei chon biakin hi aruak em to a pe lo ve boka lo in khom lo than thin to chuanin ani ma sela hetiang kan pathian ni kan lo in khom lo em po lo ni ta se a machine ang zong nge po dan bo chia kan han pung thur mai te Sunday ya ni dang zong khal chuangam lo in Sunday ya duty anom tam lo a te wanga kan han khal chuak ham mai te hi chu arin nom lo zia khop maya mishing pa ngai mani chele thashe na ngai tu ana tangpo dan zom tur kan ni ti ka kanin hria tanga hetianga duty anom anom thalo he anom lo ti thina wanga ti tluk mai do dan bo chiat tum tlat mai hi chu azia lo deuri kan ti thei lo hi chu
ti lo tum mai la kan khal phalo kan la ni chuan khal lo ngam mai la ti hi ke chu ka ngai dan ania min trom pui tu tam tak point om karinga min trom pui lo tu tam tak point om karinga engpon se ka ngai dan ke chuan karon soi chuak ani a in ngai dan te comment la main lo soi chuak venga in zirti na he aya war de kan nei he langai ka she ke chuan